Lawrkhawm, Ziaktu Mister Rainbow, Thlen in hrang. Mi tawn leh mi chanchin te ka ziak fo tawh a, he channel kaltlang hian tum eng emaw zat chu ka lo chhuah tawh nghe nghe a. Tun tumah chuan keimah ngeiin a taka ka tawn ve ka han ziak dawn a. He thil kan tawnna hmun hi Aizawl leh Lunglei inkara khaw pakhat, Mizoram khuaah pawh khawlar pawl tak ni phak khua a kan tawn a ni. A khua hi ka han tarlang lo mai a, a chhan pawh chu mite khuaah chuan thla hrang kan hmu han intihkhum nulh nulh hi a khaw neitute tan pawh hian a nuam lo va. Bakah lungawi loh lam lamah te pawh a kal thei avangin a khaw hming chu ka han ziak lang lo mai dawn a ni. Khatih hun lai kha Aizawl lamah lehkha zira ka awm lai niin kan khua hi khatih hun lai kha chuan thingtlang khaw cheng ker ve tak, sumo service pawh awm mumal lohna khua a ni a. Sumo service chu a hmingin awm ve mah se mihring vei vak tur kan tam lo avangin hun bi mumal pawh an nei lem lo va. Passenger seat full a an awm hun hunah an kal mai thin a. Chutiang a nih avang chuan zirlai tana han nghah ngawt chi kha a ni lo va, motor remchangah kan kal mai thin. Tumkhat school chawlh lai den chhena kan khua ka haw chu tum aiin ka cham rei ta tlat mai a. Hemi tum hian Aizawla kan awmna kan u pakhat kan khuaah hian ka rualin a lo zin ve nghe nghe. School tana hun dawn tawhah pawh motor remchang a awm ta mai si lo va. Kan khua sawhthing la tur jeep ah chuangin he khua tawn hriat duhawm lo tak mai kan tawnna khua ami hi an ni nghe nghe a. An khaw thleng hian kal ila zan khat kan riak anga sumo kal vel leh vei vak a tam a, Aizawl chu a tukah kan thleng mai ang tiin Jeep body ah sawhthing chungah kan chuang chho ta a ni. Kawng a chhe si a, thu ta rem lo bawk si. Motor body ah chuan tlak hlau reng reng a inchelh chungin motor neitute khua chu kan thleng ta a. Hmel hriat dang kan neih lem lo avangin motor neitute inah chuan kan thleng zui ve ta ngawt a. Kan thlen hma deuh hlek avangin kan inbual fai a, tlai lamah chuan khua fan pahin leng chhuak ang kan ti a, leng chhuakin khua te chu kan han fang kual a. Hetia kan len kualna ah hian an khua a ni tih pawh ka hriat lem loh, ka hmel hriat pakhat ka hmu nawlh mai. Kan inbe luam a, chumi khua an nih thu te chu a sawi nual hnu chuan kan thlenna min zawt ta a. Kan thlenna pa hming ka han sawi chuan a ngawi vung vung mai. In thlenna chu an sawi hrang thin asin, a ti a, a nui huk a. A fiamthu mai mai a nih ringin thu takah ka ngaihsak duh lem lo. Min kalsan hnu chuan keini pawh kan thlen in lam panin kan let zui ve leh ta a ni. Ka thil sawi tur tifiahtu atan he khua hi Mizoramah chuan tui nei tha tak khua an nih ka ring a. Kan thlen in pa sawi dan chuan tihian hmun zawl chin a awm te hi chuan kan in bul hi kan lai a, Fit nga chuang te kan han laih chuan lei hnuai tui kan zuk lai thleng a. Chhung tin hian mahni in bulah tui khur kan nei hrang thlih thlih a, a awlsam khawp mai tiin a sawi a. A sawi ang tak tak hian kan thlen in te pawh hian an in bul lawkah chutianga tui khur siam chawp an laih chawp aniang chu khur lian leh thuk ang reng fe mai an nei nghe nghe. Tawn hriat duhawm lo tak mai ka tawn hun hi zan lamah a ni a. Hemi kan sawi kai hma hian kan chet chhiatna tawi te han zep lawk ila. Tlai chaw kan han ei tur kha chhungkua khan tih dan phung an lo nei a. Chu chu chhung tawngtai neiin pakhat a tawngtai a, a tawngtai zawhah an fate naupang te te pahnih te chuan a inchhawkin Lalbiak tawngtaina an sawi ve leh thin hi a lo ni a. Naupang inzirna atan chuan a tha khawp mai. Chutih rualin mikhual engmah an chhungkaw thil tih dan la hre ve lo tan chuan an chet sual phah ve fovin ka ring. Hemi tlai hian chhungkaw pa ber a tawngtai a, Lal tawngtaina an sawi leh dawn tih kha a lo sawi lang tawh bawk si lo. Nilenga chaw ei lo kan nih tawh avangin ril a ṭam deuh tawh bawk nen, an pa ber tawngtai zawh hnuah ka u chuan chawhmeh a suak hman a, kei pawhin chaw bar khat ka bar hman nghe nghe. Chumi hnuah a nu puihna in naupang pakhat zawk chu stool chungah chuan dingin a han tawngtai leh rih a. Chawhmuam ṭun chungin kan tawngtai ve leh rih kha chu mikhualna leh inhmelhriat mumal mang lohna hmunah chuan zah a na ve duh vang vang khawp mai. Zanriah te kan han ei kham a, zan dar kua velah mutna min siam sakin kan mu zui ve ta a. Kan hahin kan motor chuanna ah kan chau ve deuh bawk nen kan muhil zui thuai mai. Ka mu tui lai chu ka harh zawk a, zan dar 11 leh a chanve minute ngaiin a la ri lo nghe nghe. A dar zat ka hriat thlap theih chhan pawh kan mutna mawng lam tukverh chungah sana lian an dah vang a ni. Ka harh ruala ka han hmuh nghal mai avangin dar zat hi chiang takin ka sawi theih phah. Chutia ka han harh chu kan mutna chung zawn ceiling ah chuan eng emaw han ri deuh hraih hraih ri ka hre zui nghal a. Chu chu ka muhil lai min ti harh tu pawh a ni tih ka hre nghal mai a. An ceiling pawh chu tunlai anga ceiling tur bik a siam Korean puan an ti emaw ni khatiang kha ni lovin silpawlin pangngai pawh parh a thing thlir tet hmanga chehbeh mai hi a ni nghe nghe a. Thawm chu ka lu chung zawn chiah a awm avangin mu chung chuan a chho zawngin ka han en a. Chutia ka en reng lai chuan ceiling chu a rawn puar thla pap pap a. Ka chung zawn chiah chuan naupang ke thla, a ke thla lang atang chuan naupang kum hnih mi rual vel ke a ni ang tih tur vel hi chiang em em mai hian a rawn lang kulh mai. Sawi tawh angin silpawlin chhanah chuan a lang chiang khawp mai a. Hmun dangah a kalsawn awm chu ka hmu miah lo. Mahse, ka lu chung zawn chiah chuan ke pakhat thla chiah hi chiang takin a rawn lang ringawt a. Ka en reng lai chuan ke thla chu a reh tial tial a. Minute nga em pawh a tling lovang, ke thla chu a reh vek a. A rahna hnu hma han khuar deuh emaw pawh lang zui miah lovin a bo zui ta daih a. Mak ka ti em avangin hlauh mai nachang pawh ka hre mang lo hial zawk. Mahse, chutia chung lam ka hawi reng lai chuan ka ke lam tukverh zawna parda zar chu a che deuh data ka hriat avangin chulai ka zuk hawi thlak chiah mai chuan tukverh pawn lam darthlalang chhana naupang hmel fel fai ang reng tak fiah taka meng kar mai chuan min lo en reng mai a. Chhung lama awm parda pawh chu naute hmel chiang taka lan theihna tur ni awm tak chuan a lo inkeu hawng diam a. He parda hi kan mut dawna keimah ngeiin ka siam that leh ka zar kha a ni nghe nghe. Chutiangin parda chu ka zar phui kim lo hauh lo tih ka chiang khawp mai. Naupang chuan min en reng a. Chutih lai chuan ka bul chiah mu ka u chu a rawn zi mar ṭiah ṭiah a. A tawng vai zui nuah nuah bawk nen thawm a han awm takah chuan naute chu a bo zui leh ta hmak a. Mikhual kan ni a, chutiang thil ka hmu tia kan thlen in te han kaih thaw emaw, han tih buai emaw ka duh lo vang chuan ka u lamah ka tawlh hnai a. Amah si chet chuan ka mu a, ka inlukhup zui ta tlat bawk. Mahse, chutia ka han inlukhup chu mak tak a ni. Chhuat a mu kan ni a. Chhuat chu cement a zut mam vek a ni nghe nghe a. Mahse ka inkhuh chiah chu ka mutna ka lu zawn chiah chhuat chhung lam atang chuan a rawn ri kerh kerh a. A rik dan chu cement chhuat hi perekin vaw ri keuh keuh ila chutiang ri chu a ang berin ka hria. A ri chu a ring miah lova, chutiang a hlauhawm leh rap awm zawngin a rawn che chhunzawm pawh a ni chuang lo. Mahse ka lu zawn takah chuan a ri kerh kerh a. Chutia a rawn rik rual apiang chuan nasa hauh lo mah se, hriat theih si hian ka lu zawn chu a rawn nghing leh det det thin a. Ka inlukhupna chu ka hawng ngam tawh si lo. Zing khawvar ar khuan thleng mai chuan thlan tla zawih zawih khawpin ka inkhuh zui a. Khawvar ar a khuang tan ta tihah chuan thawm dang ka hre zui leh ta. Kan mutna zawn pawn lam bang hrul atanga rawn chhuak chu niin ka hria. Zawhte hur hram ni awm tak hian a rawn ti ngak ngak a. A tirah chuan zawhte hur an awm a ni ang ka ti zet a. Mahse, ka han ngaihthlak chian deuh chuan naupang nausen a ni zawk ang chu uar zeta an tap hi a ang ta zawk riauin ka hre ta. Chutah zet zawng ka hlau ta tak zet a ni. Ka bula mu ka u chu tih palh ni awm tak hian a malah ka tlawh chawrh a. Ka tlawhna deuh bawk a, a harh chiang ngei mai. Ani chuan engmah a hriat ve lo avangin ka mangchhiain ka tlawh palh anga a ngai mai a. A rawn harh hnu chuan zung turin a tho zui a. Chutia ka u in thawm a han neih takah chuan pawn lam thawm pawh chu a reh zui ta hmak mai. Chumi zan chuan vawi khat mah thawm ka hre zui ta lo. A tukah chuan kan tum ang ngeiin sumo in Aizawl lam chu kan pan a. Zan lamah ka mut that loh em avangin kawng tluanin ka muhil ti ila ka sawi sual awm lo ve. A hnu fe ah ka hmelhriat pa nen bawk khan Aizawlah kan inhmu leh hlawl mai a. Chumi tum chuan an khua a haw tura sumo a chan lai tak a ni nghe nghe. Kan inbe luam a, chumi tum chuan ka thil tawn chu ka sawi chhuak ta a. Ani chuan, Ka hrilh lai che khan i nui ringawt a, ka sawi kha dawt a ni hleinem. An kawmchara an tuikhur siamah khan an fapa naupang te kum khat leh a chanve mi vel lek a tla hlum palh hlauh mai a. A nu insukna bula lo awm ve a ni a, a nu in a insuk sa a pho hlanin tuikhurah chuan a lo tla lut a. A hungna te chu an siam ve tho na a, a kar awngah naupang chu a lo tla lut fuh kher bawk si a. A nu in a va hmuh leh meuh chuan a lo thi fel der tawh. In lo kal hma kar chiah khan khawhar inriak pawh kan chhuak chauh a. Khawhar ina riak te pawhin thawm chu kan hre nual hlawm alawm. Kan tawn leh hriat ang te kha i rawn tawng ve a nih chu, a ti a. Chutia a han sawi takah chuan a thusawi chu a dik ngei ang tih ka ring ve ta. A chhan pawh keimah ngeiin ka tawngin ka hmu chiang em a, ring lo thei ka ni lo va ni. Ramhuai liam kawn. Hei hi chu keimah tawn ni lovin hun rei tak liam ta a thil thleng tawngka a an inhlan chhawn a ni a. Sawi dan dang dang chu a awm na a, mi sawi tam dan tlanglawn deuh ber ka han la khawm dawn a ni. He thil tawngtu hi a hming chu Pu Hrawtea an ti mai thin a. A hming tha erawh chu Pu Thangchina niin Hrawtea tia an koh daih hi a mak pawh ka ti ang reng viau zawk. Ama sawi an sawi chhawn leh niin ka ziah danah pawh ama sawi angin ka sawi leh mai dawn a ni. Min hriat angin kei chu nupui fanau pawh nei lo parole ka ni a. Parole nih tawhna ka laia veng tlabirh leh veng hmawr lam daia awm kha ka peih lo va, mahni chauh ka nih bawk si avangin veng lun laiah mi thawm tamna laia awm te kha ka thlak hlelh ve deuh bawk avangin kawn khar takin ka in pawh ka rel zui ta kha a ni a. Kawn khara in sak hi upa lam chuan an duh lo khawp mai. Amaherawh chu kei hi hetiang thil lam ring lem lo chi ka ni a. Kawn khara in sak an duh loh chhan pawh hi eng dang vang ni lovin kawn hi ramhuai hovin kal liamna atan an hmang thin a. Chuvang chuan an kalkawng pin sak angah ngaiin kawn khara in satute hi chu an chhungkuaah harsatna a thlen duh a, thihna hial pawh a thleng duh an tih vanga kawn hmun rem lai tak In hmun atana tha lai taka in sa thei pawh ka ni reng a ni. Tumah in kawn khara in sak an duh lo vangin chulai hmun rem lai chu a awl duai si a. Keiin tah chuan in ka sa zui ve ta hmak mai. Ka sak lai pawh hian nu leh pa thenkhat puithu deuh te chuan min sawi thaih ti tih a. Amaherawh chu ka hlauh miau lo vangin a hnu deuhah phei chuan sawi pawh an sawi zui peih ta bik lo. Tichuan, khawtlanga mi tlawmngaite puihna a zarah hun rei lo te chhungin in chu ka sa zo ve mai a. Khang hun lai kha chuan tunlai anga in tha pui pui leh bungrua pawh hau tak fe fe ngai ang khan in kan la sa ve ngai lo. A chungah sial lu emaw, laisua emaw kan hmang mai a. A bangah pawh dap, a ban leh a relah thingtuai hmangin a chhuatah pawh dap kan hmang leh mai a. In sak a awlsamin Tlang kutin min han puih phei chuan nikhat thil thu ah keini ang parole in mai mai te chu kan sa zo deuh duak mai reng a ni. Tichuan hun rei pawh nghak lovin ka in chu ka luah lut ve ta thuai a. Ka in ka luah atanga kar khat chhung vel chu eng harsat namah ka tawng lem lo. Kar khat vel zen zawn a liam ta maw tihah chuan ka inah chuan thil danglam eng emaw min chenpuitu a awm ve tlat ni a rinna ka nei tan ta a. A chhan pawh tlai khat ka hnathawk haw ka tlai deuh avangin eirawng ka bawl tlai deuh a. Hetih hun lai hi chuan khawnvar tuite kha duh ang anga lei mai tur kha a awm lo va. Awm ta pawh ni se a leina tur pawisa lam kha tunlai angin a la awlsam lo bawk. Chuvang chuan bati te chu nei tho mah ila a tui ka ren avang leh mei ka tuah alh tho avangin bati chhi lovin inchhungah keimahin ka awm a. Chutia eirawng ka bawl mek lai chuan ka inchhung ka khum lam atang chuan hmeichhe nui har har thawm hi ka hre tlat mai a. Khua a thim fel awr chaval a ni a, thawm dang pawh hriat tur a la tamin thenawm naupangte pawh inchhungah infiamin an ri chel chul hlawm a. Chutiang thawm karah chuan ka khum awmna lam atanga nula nui thawm lo chhuak chu ka hre chiang riau mai. Chuvang chuan bati chhikaiin Chuvang chuan bati chhikaiin ka pindan lamah chuan ka va lut a. Pindanah chuan engmah phei chu ka va hmu hauh lo va. Ka khum ka han en chiang chu ka khum chu a lo inphah fel thlap mai. Parole te chu kan che awlsamin mutbu te pawh hi ka thlep ngai lo hrim hrim a, ka thawhsan tawp mai zel a. Chutia ka khum lo inthlep fel diam mai leh hmeichhe nui ri ka han hre bawk si chu mak ka ti ang reng viau mai. Khum hnuai te chu ka han bih kual thuak thuak a, engmah phei zawng ka hmu lem lo. Pindan atang chuan ka chhuak leh mai a, ka hlau lem lo. Ka mutbu lo inthlep tha diam avanga ka hlauh ngawt chhan tur ka hre lo va. Ka rilru tak phei chuan an pei a nih phawt chuan nitin lo thlep tha zel rawh se ka ti rilru mai a. Eirawng te bawl zovin zanriah chu mi nawlpui ei hnu lamah ka ei ve ta. Zanriah ka ei kham hnuah chuan ka pindan pawh chu ka va en zui tawh lem lo va, ka leng chhuak zui ta a. Thenawm khawvengah leng kualin zandar sawm hnu lamah ka haw a. Mu tura ka khum lam panin mutbu inthlep fel diamah chuan tim hauh lovin ka mu zui ta. Chutia ka han mu ta chu rei pawh ka mu hman lo. Ka khum ka zuk delhna zawn ka hnung zang thla zawng zawng chu uite me kai ang mai hian a thak ta nuai nuai mai. Uite me kai tawh chuan uite me thak hreawm zia inhre chiang viauin ka ring a. Chu ai mah chuan ka thak dan chu a hreawm zawkin ka hria. Ka inhiat a, ka hiahna lai apiangah chuan a thak chu ka hiat darh ni maiin ka hria. Rei lo te ah ka hnung pumpui mai chu a vual tup tup nghal mai a. Tho chhuak zui leh nghal vatin ka khum chu bati engah chuan ka han en chiang a. Chutiang taka ka hnung thak nasa si chu engmah ka hmu chuang lem hlei lo. Ka thak nasat em avangin han mut zui leh chi rual ni tawh hek lo le. Ka tho va, a zan a zanin ching alfirin ka inbual zui ta ngawt a. A thak lutuk zualpui pawh a reh ve nghal duak mai bawk. Ka inbual zo inchhunga ka han lut leh chu ka hriat tawh hnu nui kar kar thawm chu ka hre zui leh ta a. Ka khum lam atang bawk a lo chhuak a ni. Tun tum chu nui satliah thawm ni lovin min nuih sawh ria ang tlatin ka hre leh nghal. Chuti taka min tibuai chu ka thin a rim ta phat mai a. Chempui nen ka pindanah chuan ka tlan lut a. Mahse engmah kut han thlak tur ka hmu chuang lo. Khumah chuan ka han mu zui leh ngat a. A hma anga thak kha engmah a awm tawh lo. Chumi zan chuan tui takin ka muhil zui ve leh ta mai bawk. Hemi zan atang hian ka inah chuan min chenpuitu an awm zui ta tlat mai. Hna thawka ka chhuah hlan te hian ka chawhmeh thing te, ka chaw ei bang te chhuata an lo vawm darh chiam chang a awm a. A chang leh thu ka vut duk awm chu chhuat laiah an lo theh darh vek a. A nih loh leh khuma ka mutbu chu chhuat laiah an lo pawh thlak vek chang a awm a. Min ti buaiin inchhunga chetna tur a ti tam viau mai. Hnathawk hah hnep a haw chang phei chuan ka thin a rim hlur mai thin. A titu lah hmuh tur an awm bawk si lo. Miin ka awm loh hlanin ka in chu an lo sawi sa thin a nih ringin thenawm khawveng te min lo mitmei sak tura ka han chah pawhin tumah an hmu ngai lo va. Tin, kei ngei pawhin mi lut an awm a ka hriat theihna turin Luhka leh a chheh velah te chuan vut duk te ka han phul a, ka lan awm phawt chuan an hniak a lan ngei ngei na tur a ti ka ni. Mahse, chutianga ka han tih pawh chuan hnu hma pakhat mah hmuh tur a awm lo va, inchhung lamah erawh an lo che hnawk viau zel tho si. A thinrim thlak duh khawp mai. Zan khat chu zan dang ang bawkin ka leng leh a. Ka haw hnuin a tuk zing chawhmeh tur siam lawk ka duh avangin ka meng zui ta deuh a. Zan dar sawm hnu lam a nih tawh avangin thenawm khawveng te pawh an mu reh thup tawh nghe nghe. Mau tuai tlai lama ka hawn chu ka chan a. Rawchhing tuai hi a hang a chhum tui ka tih ber avangin hang chhum turin ka chan a, ka chhum zui ta. Ka chem pawh chu dah tha mai lovin tapchhakah ka bulah chuan ka dah mai a. Chutia mau tuai ka chhum mek lai chuan ka hnung lama han ri deuh sat ri chu ka hriat avangin ka leh hawi vat mai. Ka hnung lawkah chuan mipa naupang samkir bip bep, hmel fel zet mai hi a lo ding fel at mai a. Ka ngaihtuahna a lo awm hmasa ber chu hei ngei hi a ni ka in min lo sawi sak sak thin tu. Ti rilru chungin ka chempui chu ka ban lawk a, ka vai zui nghal pawp mai a. Min ti buai rei ta deuh bawk a, ka dawh theihna in a tlin lo a ni ber mai. Chutia ka han vai chiah chu naupang khek thawt ri ka hria a. Mahse, ka naupang sah ber chu a bo zui hmak mai thung. Hetianga kut ka thlak atang chiah hian a ni, ka in a che thin, min chenchilhtute chuan an chet dan an thlak ve ta chiah mai bawk. A hma kha chuan a rap awm zawng leh a hlauh awm zawngin an che ngai miah lo va. Chutia kut ka han thlak atang chuan an chet dan a ngainat awm lo zui ve ta chiah mai thung. Ka chawhmeh chhuan ka suan hnuah chuan ka mu zui ve leh ta a. Chhun lamah hnathawk hah ka nei a, ka chau ve deuh a ni ang. Ka muhil suar suar tawh tihah chuan ka kerekah hian kut vawt thler thlawr hian min rawn man chawt a. Chutia min rawn man rual chuan hneh zet mai hian min pawt tawlh nghal dawr mai. Khum mawng lamah chuan ka kawng thleng dawnin a lawr thla dawr mai nghe nghe a. Ka thin chu rim tak a ni. Tunge nih? Engei duh a? Ka ti ve thawt mai nghe nghe a. Hetianga ka tawng thawm hi kan thenawmte pawhin an lo hre nghe nghe. Min chhangtu an awm lova a reh zui tlawk tlawk mai thung. Luhlul chhuahin ka mu zui leh ngat a, mahse ka chempui chu ka lukhamah ban mai theihin ka dah ve ta thung a. Eng pawhin min rawn ti buai se chempui a vai hmiah mai chu ka tum dan a ni. Mahse an rawn chet leh dan chu kut han thlak chi aw zawng an ni ta lo thung. Chutia ka han mu leh chu ka muhil pawhin ka la hre lo. Mahse ka taksa chu khum a mu reng chung siin ka thlarau a ni ber ang chu hmun dangah ka awm daih thung. Ka hmaah chuan ramhuai hmel chhe zet mai pakhat hi lo dingin a hmel chu mihring hmel ang deuh hi a ni na a. A hnar chu chhing fe ah hian a bul hmui mai a. A hmai vun chu a far dawn emaw tih mai turin a vun chu a uai thla hnu mai bawk a. A mit chu a tung kak zawnga awmin puan dum hian a intuam hlun mai bawk. Chiang zeta min enin ka kalkawngah i ni sa a, kan vei vahna kawng i ping a, i la buai dawn chauh. I nunna hial pawhin a la tuar ang. Chutiang a thlen i duh loh chuan i in hi thiat nghal ang che, tiin min lo bia a. Chhan tuma ka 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 an zuau lai chuan mak tak maiin ka harh zawk mai. Ka khumah chuan ka lo mu leh reng tawh a. Ka harh ruala ka hriat hmasak ber chu ka tui a hal hle tih chu a ni. Ka han tho chhuak zui nghal a, kal mai ka han tum chu ka lu a hai em em a, ka kal hlei thei ta mang reng reng lo. Ka chal bawr ka han khawih chu ka pang chu a lo sa vur mai a, khum ka thawh san atanga rei lo te ah chuan vawt tiin ka khur hlak hlak bawk. Ka khua a lo sik hluah mai chu niin vawt ka ti em avang chuan tapchhak lam panin mei ka chhem leh a, mei lumah chuan ka in ai tlai var ta ringawt a ni. A tukah pawh hna thawk peih lovin nilengin ka khua a sik leh a. Chutiang chuan kar khat chhung chu khawsik chawlh lai pawh awm miah lo chuan ka khua a sik chhunzawm ta char char mai. Ka mumanga ka thil hmuh kha ka ngaihtuahna a awm reng mai bawk a. Hmai chhana inhmuh a hmachhawn a kut thlak theih chu ni se ka hlau bik pawhin ka hre lo. Mahse chet an rawn lak dan chu beih let ve theih si lo a nih avangin chutianga ka ina awm reng chuan ka khawsik chu ka thihpui mai dawn ni a hriatna ka nei ta a. Mahnia eirawng tak ngial pawh ka inbawl theih lo avangin thenawmte in lamah chuan ka insawn chhuak ta nge nge. Hetia ka damlo ka han dam chhuah leh hnuah hian ka in chu luah zui zel chi ni a ka hriat tak lo avangin ka hriat zui ta nghe nghe a. Chutia ka in ka han hriat ngawt chu tlawmah la viau mah ila, hmuh theih leh beih let theia an rawn inlan miau si lo avangin ka tan tih ngaihna awm hek lo le. In ka thiah hnua hmun danga ka insawn tak hnuah chuan vawi khat mah buaina ka tawk zui ta lo va ni.